Chibayule tuntruma chuan blog le website a PDF file PDF document post dan le upload dan kan zir hawin kan en ho don ani ama saberin Google Chrome kan lutanga Google Chrome kan klikanga right top corner hian apps alo oma tuya kan muang hian docs ti file hi kan klikanga kan klik zo nuwa blank document a kan klika file a kan luta file hi kan klikanga open option a hian kan klik leang open option kan klik zo nu hian PDF ti hi kan klikanga ti chuan Google Drive a kan thil upload alo langa PDF file tuna kan muang hian kan open anga PDF file kan open nuwa right top corner a hian embedded item kan klik lenga ti chuan HTML file copy tur lo oma kan copy anga chuan Google Chrome a new tab a kan lutanga kan blogger site a kan lutanga blog a kan lutanga ti chuan new post ti hian kan klikanga blog a kan luta ti chuan blog a kan thil post tur heading kan ziaka blog a PDF document post dan ti in heading kan da a ti chuan a body a hian compose le HTML alo oma HTML kan select anga chuanin nichina link HTML file kan copy kha kan paste lut don ani ti chuan tuna kan mo hen kan paste luta publish ti hi kan click lenga ti chuan left side top corner a view blog ti hian kan click anga kan blog kha tuna hian kan luta kan blog a kan thil post kha kan end don ani blog a PDF document post dan ti hi kan click a ti chuan tuna kan muang hian PDF file alone upload ani nichina link kan post kan embedded kha tuna kan muang hi ni